Shuran te chuan hai cheng chu thlengin in an lu chia chu chi jin chu kor halo chuan chu thlenga chuan alo mu a phuzok ni awm tak chuan a thu ngal fulin chuan mak ti hle in engwangin nge hetai awm ti in a zawta Shuran in chhana tum chu chi jin chuan heta ka cheng ve lawm alo ti fulin chuan cheng ve a ti in Shuran chu a ena Shuran chuan reilo te chunga tan a awm ve lawk ani hi alo ti fulin chuan chi jin hi naupang chhia ani to lawa in hnai chin tok in hriat to angai ani ti in chi jin chu kor hatur chuan a ti a Shuran chuan signal in hatur chuan a ti wata chi jin po chuan ha ve mai in Shuran nen chuan an in nui tut tut fulin in phone call adon wang chuan la in akal ngal tur thu chu a soya ani chuan ka kalsan phot mayang cheu ati chi jin la chuan ni ikala hun to una nu hian mi pachapal bun tur pakhat chau anei sia te chu alo ti vela fulin chuan en ringot Shuran ne na chuan Shuran ka thu soi kha uluk dewin min lo ngai to sakro ti in a kalsan tari a akal liam cha chu chi jin chuan a thut pui ngal Shuran chuan engwangin nge heta cheng ve anga in soya ati chi jin chuan chang lawin abana chuan a vuan enge fulin in lo ngai to ro ati che kha ati dai Shuran chuan min vun na hi thla phot ro ana lom alo ti chi jin chuan min chang thadu ngai lawani kha min chang phot la chuan ka thlang che ati a Shuran in una pa ati chu chi jin chuan a merwak o fulin ka ti na ti le ngalin ka pate du anga in ngai zong de ri turin min nge na ati chi jin ngai dan ni lo ngalin tum viau chuan in ngai zon der a alo ti le lam chu a hoi dai Shuran chuan o aderani chu alo ti a chi jin chuan chimshima ni zan kha chu keima min dei tu thu kha isoi sia ati Shuran chuan makti mel tak chuan mo tiang chuan ka ti mo ati chi jin chuan nai lutuk taka chuan enin o ke ni na ti chin po remiti thu isoya ati le Shuran zak deuh bok si chuan soitur po chu a shelaw chi jin chuan ka wang ani kha ti in anui le da ya a phone chu run ri in tu emu chuan mungal tur chuan a ron ti Shuran chuan ngati mo hetai om angai na chan chu ti in a zot veli a chi jin chuan ka roommate net kanin ti thiam lawa kalna tur dang ka nei lawa lom ti in a changa Shuran chuan ngei vat tur ti in chi jin chu kalmoi chu atum ron hoilet le in Shuran chu nai lutuka chuan a ena Shuran chu alo zam hle chen Shuran mutui le ti in nui chung chuan akal ta da ya Shuran chu oi ani theilo ti ya kuta inza pin chi jin le fulin thu soi te ho chu angai to a alai thar lutuk chu adu lo hle a chanu kolin in mu poya chuan na va som chi jin khan mi pa pakhat va mu in ani hi fu zen chuan naw fuking jaw ani a fuking jaw chuan atlai thu chu alo soi chi jin chuan traffic wanga ni thu chuan a changa fuking jaw chu khisukin Shuran nen an omdan thalak alak tir chu ama a chuan a the I unaw nu wanga ni sok lo mo ati a chi jin chuan enin min en thak tir ani mo ati fuking jaw chuan fujen chuan ti che tu tur ka du la in nang chu mi ui mai mai a I lo changa mo ti in alom wak law chi jin chuan thalak chu enin a hal ta veka thu in lungai ma ta che kan du chu kan mu em ang ati sin chu in thakin atuk lama chuan chengjaw group chuan meeting an lo neya a thok te chuan jengchuan group an tho pui ni chuan an hlok tur zia te chu an lo soi chi jin la chuan ril ru chu a pelo hle maya Shuran in arun text na chu nui vur chuan alo chang songkyan chuan ron signal zewin chi jin chuan tho pui kher ngai lawang an ni tel lo pon ka ti theilom ti in a tho ta da ya jengchuan group data siam chu ati danglam sakalo ni thokte pani chuan kamel ma aniang ti ka fa hlauve ala no pan ngai to in a fing hle mai an lo ti a songkyan chu alo khisuk restaurant a chuan Shuran le a chanu
Linian Rui Feng Bank President Fanunin chuan thil chu an lo ei duna chi zin ron lutin midang an lo om ve wang chuan alom vak lo thu in kal turin min ti sia ati shuran chuan nia ma se hei Linian hian in mu alo rot ve bok sia arem ema kan pathumin kanin muta ni hi ati an pahnih chuan ai hmel shat tira chi zin chuan Linian chu mel po a mel pe lo Linian nero in a bei sei ti chu a shat tak zet menu pek pa te chuan a chul sewa chi zin chuan engma ka ei duri lo ti in romol chu ala a khoina chu a shufai a bala ti in chhuata chuan ala pai zui shuran po chuan en top Linian chuan enge a zir te chu a zot le a chi zinin a chan mai lo wang chuan shuran chuan finance lam a zir thu chuan alo chan sak Linian chuan ani mo kapa hi Rui Feng Bank nei tuania i du chuan ka pui tir thayang che alo ti vel chi zin la chuan nei sak lo mel tak chuan a biang chu domin shuran chu a en deuh tlata Linian chuan una win ni tiro ani chuan in nam ming po shen ani ve anga chu ati chi zin chuan una nu ani em alo ti khera shuran chuan engma soilo tur chuan a signal Linian la chuan a ke mang chuan chi zin chu valem velin a in la zai khop maya chi zin ngai dan chu pelin a soi chuak Linian zak box si chuan a wan in lai chu a thlau pala Linian chuan kalau sipal che ani don chu a ti ngal shuran chuan lo en top ti ngai na vak po chu a shelawa ba chu ma akal tur thu chu soin a tho san taringot Linian chuan a thil ti bak chu a shunga zung zung chi zin chuan shuran kal chu a enjoy de uvong vonga Linian chuan I una nu te chu akal dai to ma se lungai su ti in wain chu a thlit le akuta wan chung chuan keima ka umalom te chu a ti vela chi zin chuan rum taka a en wang chuan akut chu la son le watin chi zin chu nui le si in akuta chuan na wana ka ngai song in du ti na emni te in a zot Linian chu lo hlim ngal lutukin o du e alo ti chi zin chuan abula chem te chula in akut bula chuan ati bur ta chot Linian hlau lutuk chuan engthil ngei ti hi hetiang anga I chet na tur hian engtin ma ka ti lo che I u khan kan pahnia min soi rema du wang chaw local ka ni hi ati chi zin chu thodeu huain alung oi lo ti chu a sha tak zet shuran chu run lang vele in ina chuan alo in phi fai mek chi zin chu thin rim taka run lutin nai taka chuan engwanga kalsan nge ani chu azota shuran chuan apum nom lo wanga ni thu chuan a chang chi zin chuan khanu nen khan kanin mu theinan rem te I lo rat vela mo ati shuran chuan o min tharo anania meichhia mu ve shim shim la ka du alom ti in chi zin lam chu a hoya chi zin la chu thin rim zwal sawin thin rim lutuk chuan ani nen khan mudun po ni ila poi itilo ti na ani mo ati shuran chuan ngati nge nang hi mi papa ngai ang hian omve ro iril ru hi adik lo em lutuk naupang ang mai ni oma ati chi zin chuan lai ni pelania o voin zat nge naupang anga min en lo turin ka ti to che ti in I chau chho ani hi ati rol chuan do tho tak chuan a fo pa shuran chuan nem son tum ma se a top du law fo chun zom zelin a korte chu a phel pa a shuran chuan I du chu I ti thayang ma se I u ta chau ka ni hi ati chi zin chu top makin ril runa le makti mel tak chuan ani mo milo endonia ti ina chwa sana shuran po chu in thiam lo vele dewin a chap taringot pona chuan kyan song chuan lo ngakin adu ang tak chuan ka omdon khopalom ati kyan song la chuan angai na chu alo shat lo me lutuk kar chuan tlan chhuakin Linian omna lam chu avapan chwa puya chuan ava soma zana chuan chi zin chuan kyan song chu wine in pui shipin ama chuan in chale thei si lova kyan song chuan I u in abyak du lo wang mai che khan min twar tir tel ve lo la a omna chen sha tum zok mai ro ati chi zin chuan ni don take ti in tu emu chu a kol alu kham chu silai anga mangin chen shuran kata chau ini don chu ati atuk lama chuan shuran le a chan te pahni chu dora omin card chu an lo denga
an hlim tlang viau chi jin le linian chu ron lut ve thutin shuran chuan mak chu a ti hle maya a thanu le ben member ni bok chenjali chuan shuran hei chu inaw ani reng mai an lo ti ben member ve thomi pa chengshi chuan chu ve tur chuan alo som shuran chuan chi jinin a korpek linian a hak tir wang chuan a ngai dan chu ani vak lawa chi jin chuan kanin mu chu amak hle mai ti in an thu ve chengshi chuan game khel tham kan nom boka kan thil ti to te shat nan kuzung chang thlia angkha ititi ang u ati midang po chu an lo phur tlang hle maya an ku chu phar hlomin du an nei le nei lo te chu anin zot chi jin chuan a kuzung chang chu ti thlepin linian po chuan ati ve a chi jin chuan ani le voi khat tal midang mut pui to chu ti in a kut chu a thlep le shuran chu alo meng phok lutuka linian po chuan a thlep ve le jali chuan a chang ta e in pani hian inin kop chu ti in alo nuya shuran chu ham hai le hle si in tue in tur te chu ati bopal jali in I tha em ati chuan o ka tha ti ba deuh nuain ba chu makala ngai thu chu a soi ta da ya chi jin chuan om dan vel chu alo chi khle chengshi chuan kan la om tho alom khel chun zo mang u alo ti a chi jin ngoi reng chu linian chuan game khel kan chan le to don ania ati chi jin chuan ba chu ma ka vakal ve lo ka nge ti in a tho ta da ya jali chuan ani chuan kan pathumin kan ti mai do nem ni alo ti linian po chu thawin chi jin chu awa zui ve nga la eng thil ngei ti kha eng khange dot ni a atak ti in a zot chi jin chuan an sir loka shuranin an thu soi lo ngai thla ti shereng chung chuan pahnih kha dot ania pakhat kha thu dik ti in a changa anuwa chuan pula chuan chi jin le linian te chu chengin sin ti ra kan mu ang khan linian in thlem vela tum lai tak chuan shuran te chu aron luta chi jin chuan kal le moyan tum chu chengve turin alo ti shuran chengve chu ti boi chhawin room lama chuan anin shwai pheya in hnial chho le in chi jin chuan a hnai le to hle shuran chuan ikor va haphot la kan soi chadonia ti in a chhuat ti ra a chhuak cha chu kong khara kal ta dai chi jin chuan shen shuran min mum chu le a ti bui buya a hnuwa chuan chi jin chu chhuat tumin linian chuan wain chu arun keng luta khoya nge kal don riana tur dang a om to hleinem alo ti chi jin chuan ilo boina tur om lo a ti deuh muk linian chuan hetiang le tur si te chunga tinge chhuwa puya min som ti in a zota chi jin chuan shen shuran ti thinrim nan mole ti in a chang linian chuan thil thlen dan chungai to le tin a she thiam ta war wara ani chuan wine hi min in puila kazar boy to lawang che a ti chi jin chuan wine chula in thila pol ti chu a sha a dot lia chuan a rong dang lam khop lo tur dewin ipol to donia ti in ama in tur nen chuan na mixa atlak ta pop shuran ron langin a room atang chuan chi jin te thom nei le nei lo chu alo ngai tharu a om dan chu in she thiam lawin eng chunge moka shat le a ti a chi jin chu roi lutuk chuan room thlang lama tang chuan ron lu chu adil thut shuran chuan ba honin eng thil ngei ti hi I a ami ti in lo hawa chi jin la chu adam doi in tel kha thok to hle in a om dan chu adik to lo hle khuma chuan mu in dam do min pe a ka om dan hi ka salutuk nuam ka ti lo chu ati a shuran chuan lo ngai to le hle si in a pangte chu avade sak dam do ina kalang o ti a tho atum chu potle tin shuran chu chi jin oma chuan a bok tarana chi jin chuan chutiang manga chin fel thei mai ani lo thu chu soin a tho deuh hlop hlop shuran chuan ani chuan ti dan tur dang kan ngai to ange ti a tho le atum chu potlet le in min pui jok mai ro chu ati tuna ti nge ka du ani ati tamai shuran chuan chutiang a thei lawang I unaw nu ka ni hi ati shuran pin chula in ani chuan ti in beng dai nan in tinat mai chu atuma shuran chuan rem ti le si lawin ole idu ang chuan I che theyang ati tange nge chi jin chuan pom kangin amala chuan a chuti ra chet pui tum tak tak nuwa chuan
anai ti viawang im ti in a zot le churan chuan katwar thei mo yang ti in chi jin chuan a en ringa khongai le deuin a chala chuan a fopa tunchum chu ka kaltir phot zawk ang che ti in ava inbual ta zawka churan chu mut kornen khuma lo thu in che jin inbual zo po towel chau veng chung chuan a ron chhuaka churan chuan kor hata che alo ti che jin chuan ngai nei tur ti in avamu ve a churan chu tho mai atum che jin chuan potlet le in a oma chuan a ve ti ra churan chuan hetang hian ko om thiam lo alo ti che jin chuan in zir mai tur chuan alo ti le a churanin a soi se le chuan che jin chuan linian bula ka vakal mai do nem ni a ti deuh khera churan chu thu in I thil ti swal po ila hre chuang lo ani mo a ti che jin po chu ron thu in ani chuan min han shilla ti in nai se so ta chuan a ena churan chuan min za lo ani ma zawk ka phalna tel mi lowa min fo te kha in za lo na ani a ti che jin chuan chu I du vak na nge alo ti churan chuan du lo ti in lo chang che jin chuan ani chuan ka ti to lawang ti in tunai hian ani le ka fop thei chi angem ti in a dil chhun zawm churan chuan mak ti mel tak chuan alo ena ai ti in a chang che jin chuan kha mo ti in a mu tha a that taka ka zo che chuan I du lawa chu wanga lom ka zo ngai lo che a ti deuh muk churan in soi le atum chu atlai to mu photang a ti dai churan chu hlim le hle si in anui deuh vur vur che jin mu chu a moi te chu khoi atuma khi vur vur chung chuan lelam hoin amu hil amu mangala chuan che jin nen chuan an lo in duat vel hle a che jin ming te chu alo lam chhuaka che jin chuan alo en reng imu manga min hmu mi a ti a churan chuan mu mang satli alom ti in an soi fiang ngal wat che jin chuan ilam dan kia kha chuan awa ang si lo ve te chu a ti churan chu thawin chu tiang lam engma om lo a ti tlat a phone ron ri chu la in fulin lo ni hai changa ka lo kala khoya ngei oma che jin po an college ka va ena a om box si lo in om du nem ni ti in a ron zot